Century Collection Mizo channel ngai thatu zong te chibai le vek ule tuntruma chuan Johannes of Dam tual tha dan chungchang le ko tin a chunga ro rel na alek ko dan kan ngai tha ho le don ani kan soi tran tak tak ma in ka video te thai lo ti ni chuan like button kha milo me sakla tin ka channel hi lo la subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sak bokla video tharapiang i mu theinan bell button kha milo on sak bok don nia Johannes of Dam hi kumsang khajakwa som paruk October ni somthuma Indonesia longchol huna khopui Surabaya alo pianga kumsom hnialo ni chuan holena akalla ta chuan trongjir atuma mase damdoi lam azir ta zo kani mifingwar takle injir mi tak ani a heng azir lai vel hi indo pui pahni na nen ai nang chhovel chi bokani meiche pakhat aming donna ti nen anin tonga ama ai kumrukin ano pangzo kani azir lai azir zo kumsang khajakwa somli pasaria chuan anin nei ta a Johannes chuan poisa tlema zonga puka Holland khothlang lama barkul khua a roda hai sa chuan in en tirna te naw hon aril ru ta a chutia in en tirna a hong ta chu mi te chuan an du in adam lo en kol te chuan an ngai na hle a aminga tha chhoin mi te za po akai rang hle ani khotlanga porin kai le paron ber pol ani chawa mase a in chunga ero doctor ani anga a om dan te nen chuan a in thak hlok ani an nu pa in kar chu a buai so but hi ani ber maya chu baka anu puinu le pa te chuan an fanu in pasalata na adu thlan ber kher chu an du puilo le a mi te chuan an nu pa chu in hmangai le in du tak anga an ngai thunga anin neya tanga kumrei lo te a chuan fa pathum an neya kumsang khajakwa somnga pakhata chuan an nu pa chuan in lama na thok tur om pui lak mai an du ta a tlei rol kumsom pakwa upa neli chu an lata a mase chu tlei rol an hadam nana ompueta na an lak zuna chuan Johannes chu a uai ta deuh tlat maya zaidam le ama hi theitur angber te chuan a bia a kumsom thum panga upa ani to awangin neli chu ama ai kumsom paruk ngotin anau panga chutia Johannes an tongkam thlum le chezia nen lama ati lanta ka chuan neli po chu Johannes sa chevel le hoi herte a tongkam chuak thlum tak tak te chuan a hne in Johannes zuna chuan a uai ta der maya an pahni chuan an in kop chho tran ta a mase in khata om ho reng tanana na chu anin thup seng bik lova anu pui chuan a hre chuak tange nge ani kumsang khajakwa somnga pakhata chuan dona chuan in then adu hle a mase chung hun lai chuan holena kethik ko rana chuan nu pa in then chu an rem ti lo wangin in then na the lu talo chuan anom pui nula neli chu a hna atanga ba ta a ama anga anom dun angkhan an chhun zom le mai thei a in bei se ani mase a bei seina te chu borua ka tham ral ang mai ani a Johannes chuan chu tlei rol te chu ti mai in alo ban san thei hau lo maya abial nu then chuang si lo anu pui then chuang si lo chuan a om tareng mai ani donala chu a hrisel lovin a bor som em maya mase kumsang khajakwa somnga pahnia chuan a hrisel na chu a thalo zual tatlat maya luna aneya asam te chu atlakol tran ta a pasal chuan a thluaka bo ka om ni in asoya mase specialist Rotterdam bula akal chuan a pasal soi ang chu alo ni bik lova mase Johannes chuan mi te hne na chuan anu pui chu adam lo na sat thu a thei angana sa in a soi dar ta abial nu hne na po chuan anu pui rei adam don to lo thu le a thi vele anin nei adu thu ziakin a hril ngala kumsang khajakwa somnga pani September ni somni pali chuan Johannes anu le apizon dona nu te chuan Johannes ate ina chuan zanria ankil hoa dona chu anom lo tak dewa wangin Johannes chuan ana chhok na turin damdoi engemo ape a mase dona chuan damdoi chu a khak lu duk thu asoya Johannes chuan damdoi chu la in chokalama chuan ama aya thum dewa siam tumin akal phei pui ta a heti hun lai hi zandariat vel ani chumi zan chuan an ina chuan mi panga an oma ti chuan dona chu damdoi a e tanga reilo te atang chuan a khua a sik ta hlu maya ni kho hrelovin a om zui ta a chu vele Johannes chuan engthil nge iti tak
engtin nge keile kan fa te hi min kalsan thei jok ti in atrap ta hom maya donanu chuan doctor dang hne na kalpui wat tha a hriat thu a soi chuan Johannes chuan atlai to thu in alo changa anupui chu a Jacksona darkar ni le chan ve hnuwa chuan anupui chu athita ani chutia anupui thi hnu chuan Johannes chu achi ai buai le a pasal thaber om zia zangin aril runa le tuar ber om ang tak chuan alanga anupui thi chan chu thluaka bok om ani thu mi zongzong hne na chuan a soya mase dona ruang postmortem tu doctor chuan athi chan ber chu enge ani a hre thei ta tlat lo maya donanu chu aril ruana in amit tu hul thei me lo ani ber mai ti chuan donanu chu police station a kalin amak paum dan le anu pain kar zongzong chu soivekin chui chiang turin angen ta chiam maya police te po chuan chui chian an lo tiam ta a natna om dan zirmi pathologist ruain dona taksa chu zirchian le anita a taksa a chuan milligram ruk point pasari tur an hu chuak ta September ni somni pathum le ni somni palia chuan Johannes chuan anhuaya thokne na chuan chu tiang tur chu in zaina na amamo chuan lamin gram som pakhat lai mai alo dila ama in chu tiang chu amamo ngai reng lowani Johannes chu anupui tha thu buaya man anita kumsang kha zakwa somnga pali me tha anupui thi atanga thasom pariata chuan trial an nei tran ta mitam tak chuan thiam lova an ngai veka ma se then khate ro thung chuan lo thata se engwanga that nge ani ang ti chu an zo na alo ni ta mi fing takania na thatak anei boka thaduni se mitam tak alo tidam to thaduni se tha thei tur mi tam tak aneya nge nia ngai zong alo nei reng jok ti chu chanchin bumi lamte point an buai pui ber alo ni ta mitam tak chuan rin harsa antia an doctor achung kwa ngai sak em thin chuan chu tiang thil rap thak chu ati theian ring lo ani ber mai defense lam chuan thei to pan chu ave boka mani in that anga lan tir dan an ngai tu ave char boka Johannes sa in an daplai chuan an in hnuaya chuan lekha le an fa te pathum thalak an hu chuaka trial an tran nia tang chuan boruak po atang at leya defense lam chuan witness a England atanga local Dr William chu an kowa ani hi sarthi lamchi endik tu ania anna po athiam lebok ani chuan dona thi na chu tur wang ani arin lo thu le athluaka bok om wang ani arin ber thu asoya an trial nei chu an buain boruak po aso sang ta hlea ti chuan trial nung ber an nei mani riat la omni jun ni riat sang kha zakwa somnga palia chuan Johannes chu dam chung tang turati anita mase Johannes chuan ko chuan poisoi lo chunga hremna alek ko ani ti in a auna sa hle ani Leeuwarden jela da anita chuta atan pui pakhat chu Adrian Loda ani po hi mei chedang adu awangin anupui chu turin a hrai hluma chu wanga zel tang chu ani an pahni chuan an omna chu inzom reng ani bok engemo soin an ti dun thina chumi hnu kumsang kha zakwa somnga pariat February ninga chuan tanin veng tu in an omna awatlo Johannes chuan veng tu chu thil dik lo omem ti in alo zo ta veng tu chuan Loda chu akowa ma se chan tak lowa chuan awa en fi alo thireng chu alo ni chu mini chuan zela an ho tu director chuan lekha adonga ta chuan Adrianin a in puan na director hne na alo thon alo ni ta chuan Johannes nu puinen anin ngai zon thu le a rai ta ka wanga amual pho ai chuan ti in tura a hrai hlum tak thu te chutia poisoi lo zel chunga a om reng chu a mu in a in thiam thei ngang lova nungdama om po chu nuama ti lo wanga anun na la tamai ani thu te alo in zia ka chu tiang chu alo ni tak ani chuan Johannes chu azalian theidon ti na ani ma se police te chuan Johannes chu thu an zo chiang le police te chuan an ring theilova chu suicide note po chu alemani an ring le Johannes le Adrian nupui te thi dan chu ain an chia wangin police te chuan chui chian le deuh ngain an hreta a thei anga an chui chian hnu chuan fin fia na an du khop an muta in anin hria Johannes chu thiam lo chan tir ni in
tual tha khe sin an tan chhun zom tir le ta ani kumsang kha zakua somruk pani me thla chuan trial an nei tran le ta a Johannes chu an rin hlel em awangin an chui ta a Adrian chu anom samlo dewa wangin a chung te hne na damdoi alo cha saka chu adam doi cha chu na chhok na amoti in an ron pe a ma se chu tur alo ni si a chutia Adrian na ei nu chuan apumana a khuma mu in apum domin alo thita ani Johannes chuan chutia Adrian na athi chuan ale khanu chhia ni om ang chu azia saka khatia anupui Adrian na tha anga azia chuan azalen thei abeseya chulawa Adrian nupui le ama nupui thi na chu aloin an chi awangin thu nei tu te po chuan Adrian na tha chu ani tho an rin ve mai abese wang ani ma se dam doi anin pek dan an riat chuale tak sia chuan abese anga chuak talo chuan atan belle ta zoka atan na po chuan atan pui te chuan ma atan pui chutia alo tha to awang chuan an hlau thei hle ani kumsang kha zakua somsari panga a chuan kumsom ni pathum atan nuwa chua zalen anita a mase dam doi lam a khoi phalsak ani to lowani ti chuan kumsang kha zakua somriat pathuma a zalen atanga kumriat na chuan athita ani ole tuntuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule